Mahni hrehawm pawisa lovin Kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim apiangin a chan anga tu pawh keimah vanga a nun chan apiangin a humhim ang, a ti a. Isua hnung zuitute kan ni tawh a. Tiang chuanin kan nun kan humhim avang hianin. Lalpan malsawm chungin ber zel chu rawh se. Amen. Bible chhiar awm. Kan hnu khan Nixon-a chanchin kha a rawn sawi a, mipui hma tarmit pawh hi an lo duh lo a ni awm. Chuvang keipawh tarmit ka vuah loh nan ka ti ka Bible chhiar tute hawrawp lian tawkin ka ziak a, tunah hian kan chhiar ang e. Bible chhiar awm. Luka bung 23 chang 34, Luka bung 23 chang 34, Tin, Isua'n, Ka Pa, anni hi ngaidam rawh, an thil tih hi an hre lo a nih hi, a ti a. Lalpan kan zatan mal min sawmsak se. Oila kan thupui tan chhuah chu Master Key tih kha a ni a. Master Key tih kha. Master Key kan tih chu kan hre theuh ang a, hotel lian a thleng thin te kan nih chuan kan fiah leh zual ang a, hotel neitu te kan nih ngat phei chuan kan fiah ngawt ang. Hotel ah hian room tam deuh mai a awm a, room tin hian chahbi room 35 na chu room 35 hawnna kha chahbi te chauh khan a hawng thei a, thum rukna chu a hawng thei miah lo va. Mahsela hotel neitu manager lian ber chuan master key hi a nei a, chu chuan a hotel a room zawng zawng hi a hawng thei vek a. Chu Master Key chu vawiinah hian Pathian khawngaihna rinchhana sawi kan tum a. Lal Isua pawn rawngbawlna a bul tan atanga a tawp thleng khan chahbi tam tak a hmang a, a hnunung berah hian Master Key hi a hmang ve chauh a. Chu chuan vawiinah hian Kan harsatna zawng zawng hian chahbi an nei theuh a, mahse michina kan sawi tak ang khan room 35 na chu room 35 hawnna chahbi chauh la awm thei a, room 30 hawnna chahbi in hawn thei lo va, chutiang chuan room tin chuan anmahni chahbi theuh an nei a, kan za hian i chu chahbi chu A kan zir fo thin a, tehkhin nana nupa inngeih thei miah lo chahbi awm a, sumdawn tluang thei miah lo chahbi awm a, hrisel thei miah lo te hriselna chahbi awm a kan Bible ah hian. Mahse chung chung chahbi zawng zawng kan neih kim loh pawn a master key kan neih chuan engkim hi hawng thei vek a ni. Pathian ring fakin awm rawh se. Chuvang master key lo hi kan sawi phawt ang a, kha key lo chung kha kan ngai nep tihna lam pawh a ni lo va, anmahni hawn theihna zawng an theuh kha kan hria ang a. Key key zawng zawng hi kan nei loh pawhin master key hi nei ila dawn der dawn hi lo ni a. Le, a hmasa berin master key ni lo hi Ki hran hran Isuan a hman te te hi inchhiar rual thup thup ang u. A he ding atan chuan Gadarin ramhuai zawl pahnih tih dang thu kha Luka bungriatah pawh awm a, Marka bungriatah pawh awm a. Marka, Mathaia bungriat hi kan chhiar ang a, Luka bungriat zawk a kan sawi ang a. Le, Mathaia, ru le. Bungriat. Chang 34. Tin, ngaite, a khuain Isua hmuak turin an lo chhuak a. Tin, amah an hmuh ve leh an ram ata chhuak turin an ngen chiam a. Bible hi tun hma chuan mak hi ka ti khawp a, le nuai an rawh chhuah thu kha a ni a. An chhui zauna leh Jerusalem vela khuatia Bible-a hming awm zawng zawng, thuthlung thara hming awm zawng zawng hi an chhui theih tawk. An in lama an chanchin hi Jerusalem-a zawkal te khuan an rawn thawn thin a, hmanah pawh Mizoram ho khan an zawkal an rawn thawn ve a, chu chu Mizo khan an letlingin ka hria a ni. Chulai an nuaia chanchin an rawn sawi leh Mari Magdalene-i chanchin an rawn sawi hi Bible Pathian thawkkhum anga pawm tur chu a ni lo na, mi kan em danah hian hmuh dan thar min siamsak a ka lawm khawp a, Nuaia an tih kha amah min tan chu John Mark a ni. Amah hi Brigadier a ni a. Mari Magdalini tih chu Magdalini fanu Mari tihna a ni a. Rom sorkar leh Magdalini sorkar an indo a, Rom in a va hle avangin an an pawisa phut a chaw zat an rat pek theih hun atan chauha an lak kir leh atan an lal fanu Mari Magdalini hi a la a. Chutah chuanin he mi hi Kaisara John Mark-a hi Kaisara in a sawi diam i Kaisara mi rin ber pawl a nih avangin chu nula nen chuan chu sal nula nen chuan an inngaizawng a. He an Rom sorkar lal bera hian a khualzin a lo hawn apiangin khawiah nge Mari Magdalini kha tia ko hmasa ber a, a lehkhabu a sawi dan chuan a nupui ai hianin i a mutpui hmasa zawk zel a, sal kha a ni tlat a. Chuvangin lal nupui khan he mi hi pe, he Mari Magdalini hi pek chhuah dan a ngaihtuah a, John Mark-a nen hian chance tha a pe a inngaihzawn tir a. Chutah a khualzin lo haw kha a khualzin lai tak hian tlan bo ruat hi a tlan bo tir ta. Lal kan cha lo haw ta. Chutah chiah chuan khawiah nge Mari Magdalini a han ti chiah kha. Nangin kei ai mah a dah pawimawhin Magdalini, Magdalini ti chu a awm a, i chhiahhlawh i khawnbawl John Mark-a nen an tlan daih a. Chu veleh a thinrim lutuk a, a va un tir a, John Mark-a hi ngaihsak ang rethei ang berin a ngaihsa a, chuta tang chuan a kaw chhungah hian rambuai nuai a lo lut ta a. Mari Magdalini hi nawhchia zuar tih hi a awm herh vang ni lovin Magdalini hi in khatah zan thum ai a riak thei ai tam a riak thei lo tih kha order a chhuah. In khatah zan thum a awm theih loh chuan eng hna mah mi eng hna mah a thawk thei lo, a inhlawh thei lo. In lo inhual a lak ve khin nana in eng emaw ti turin in chhawr dawn a nih pawhin in pakhatah zan thum chauh a riah theih chuan chutiang zan thum chauh riak thei hmeichhia mipa reng reng chu hei hi Rom sorkarin mi runthlak taka an hrem dan a ni a, a tih theih dan awm chhun chu, a eizawn hmuh theih dan awm chhun chu nawh chi zawrh hi ni ringawt. Chuta tang ka ngaihtuah chhuah chu unau te u KS in nih loh avang hian KS ho hi hmusit mai suh u. Tuna KS i hmuhsit em em nu leh pa khian enkawl ve che selang a tet te tang an ina boruak hip zawng zawng saw hip ve lang a thian kawm te zawng zawng hi kawm ve vek lang KS lo ah chuan khawiah mai chhuak bik lo ang. Vawiina drug mal vei tih te hi en ser serin en tleu vel duh suh u. Drug mal vei i tih pa nu leh pa khian enkawl ve che sela, a thian khawm zawng zawng hi kawm ve vek lang khawiah nge drug mal lo hi I beih bik a va. Vawiinah chu thian a mahni enkawltu nu leh pa an pe lo va, thian chu natna te min pek avang he hmunah hian lo kal thei mai mai kan nih hi. Keini chu mi hmuhsit thlarau hi kan vei tlat. Vawilei hmuhsit em em nungchang putu khi a nu leh pa an enkawl ve che sala, a thian zawng zawng i kawm ve la, an inchhung harsatna zawng zawng leh ama chunga harsatna zawng zawng i khum ve lang a ai hian i sang vak hi ka ring lo reng reng. Pathian khawngaihna avanga nu leh pa leh surrounding tha taka kan awm avanga ngawr vei lo te case awm ni lo te kan awm hi a case hmuhsit nan hian kan hmang tlat. Le chu tichuanin. John Mark-a chu he nuai chu hrehawm em emin thlanmualah khat khan a awm ta a, chulai kher kher chuan Isua va kal tlang ta a. John Mark-a na sawm pawh, nuai na sawm pawh an la pa. A va kal ta a, a chhunga rambuai khan a hnawt chhuak sak a, vawkkaw chhungah a luh tir a, chutah chuanin vawk zawng zawng chu khangah an tla thla zo vek a, ka sawi tum ber chu thil mak Isuan a ti. Nuai a ni awmna mi pawh kal ngam loin an kawlh lutuk a, kha kawng kha tumah kal ngam lo na in kawng lo awm em em a awm a, Lal Isua nuai a chhung a tang a muai ngawt chhuak a, chung zawng zawng chu bawk vengtu te chuan khaw chhungah an va report a, Lal Isua chu an lo mikhual ang a, bawk ten tal dawn emaw tihna lai an khua tang an um chhuak daih. Chuvangin thil mak tih hi ramhuai hnawhchhuahna chu a ni a, thil mak tih hi nuaia kawchhunga ramhuai hnawhchhuah nan chahbi chu a ni nan chu khua rawngbâwl nan chahbi a ni duh tlat lo i chhiar leh mah ang u. Tin ngai teh tur le. A khua in Isua hmuak turin an lo chhuak a. Tin amah an hmuh ve le. An ram ata chhuak turin an ngen chiam a. Tuma kal ngam lohna kawng hrang, kawng hlauhawm, a ti hlauhawmtu ber ramhuai rawn chhuak a, mahna an kal ngam tawh lohna khan an kal ngam tawh dawn a, Isua hnenah khan lawmthu an hrilh vut vut dawn emaw tia an khua atanga chhuak turin an ngen chiam mai. Chu mi awmzia chu Gedarin khaw chhunga Lal Isua rawngbâwl tura an luh theihna ki chu ramhuai hnawh chu a ni lo tlat a, mahselang rul nuaia kaw chhunga ramhuai chu hnawt chhuak tur chuan thil mak ti a ngai a, chu khaw chhung luhna pindan room chu a ni leh tlat lo. Rebecca Brown-i ral do turin inbuatsaih rawh a ti tun an lehkhabu leh thar sak chhiar a hun ang. Pastor pakhatin ka hnenah hmang ang lutukin min rawn phone a, Thla thum a ni ta, kan kohhran rambuai beih Setana beihpui kan thlak a, rambuai tam tak kan hnawt chhuak tawh a, mahse ka thuchhiat hriat chu ka pi a rapthlak lutuk. Pastor Kohhrana pastor mi pasarih biakin pasarih a Kohhran pastor tangrual te chuan rawngbâwl thei tawh lo turin kar tin vawikhat chawheiin an lo tawngtai a ti. Ramhuai hi rawngbâwltu hian hnawt Charles G. Finney-a'n i rawngbâwlna ah ramhuai i hnawh chhuah thuai thuai chuan Kohhran tatu ber a inngaih inngai ten an rawn khin rawn ang che tih hi lo dik zel ang che. Nuaia khaw chhunga ta ramhuai Isuan a nu a a hnawt chhuak a, chu khua zawng zawng chuan an khua duh lo turin an ngen chiang. A van chu ka sawi tum tak chu ramhuai hnawh chhuah pawh hi master key a lo ni lo ka ti dun a. A sawi rei dawn lo a, a sawi a rei lo lutuk hi min tih thin avang hun pawh khawtlai nan Bible hi ka chhiar tir ve chu ni. Chhiar leh ang. Matthai a um khua, chang 33, tawng thei lo tih dang. Tin ramhuai chu a hnawh chhuah ve leh tawng thei lo chu a tawng thei ta a. Tin mipuite chuan mak an ti hle a. Israel-te zingah hetiang hian hmu ngai lo. An ti a. Pharisaite erawh chuan ramhuai lal avangin a ni. Ramhuaite hnawh chhuah thin ni. An ti a. Tawng thei lo ramhuai man pahnih khan. Lal Isua lo thleng tih an hria a, a hnenah tawngtai kut an va dawh a. Tawng thei lo ramhuai kha Lal Isua in an hnawt chhuak a. Tawng thei lo te chuan tawng thei ta, mipui te chuan mak hi an ti em em a, hetiang reng reng Israel ah an la awm ngai a mi an ti a, Lalpa an fak mur mur laiin Mipuite leh ramhuai tawng thei loin a man, ramhuai tawng thei loin a man pahnihte tan chuan Lalpa fakna tura ki chu chulaia thil mak tih chuan ina Kohhran upa ho Pharisai ho tan chuan Master ki a lo ni leh pek lo a, he pa hian ramhuai zawl a lal a ni an rawn ti ta daih mai. Chu chu ni tawng thei lo ramhuai hnawhchhuah kha a baitu leh a hmutute tan chuan Chhandamna ki Pathian fakna chahbi ni mahsela Pharisai hote tan chuan helna chahbi a lo ni tho tho. Chuvangin ram tawng thei lo ramhuai a hnawhchhuah khan a vaitu leh a hmutu mipui zawng zawng te chu Lalpa fakin an zai a. Pharisai ho chuan thinrim lutuk a Isua chung thu rel dan tur an inkhawm. An inkhawm. Chuvangin ramhuai hnawhchhuah chu master key a lo ni lo. A vang chu chabi zawng a hawng thei tlat. Helam a hawng leh helam an tel zel. Nangni pawh inchhungkaw harsatna tun DIM a rawngbawlna ama helam hi in hawng a, helamah chuan lo kawi thlak leh tho tho a, a chan chu helai hawnna khan helai a hawn thei lo vang a ni a. Chabi pakhat chuan pik room pakhat chuan chabi pakhat theuh an nei a, chu kawngka chu awl takin a hawng a, kawngka dang chu a hawn theih miah lo. Master key ngei ngai. Chhiar leh tlang 34. Pharisai te erawh chuan Isua'n Sadukai te chu a hnial dan tih an hriatin an inkhawm ta a. Pharisai leh Sadukai inngeih miah lo an ni. Sadukai ho hi tunlai tur chuan politician ho, sumdawng mi hausa ho awmkhawmna group an ni a, mihri thawk, mithi thawh lehna awm lo an ti a. Pharisai kohhran ngaihsak ho te awmkhawmna a ni a. He pawl hi ngeih miah lo a, chutah chuan vawi tam tak an hnial a, chutah Sadukai ho khan lo kal a, Isua kha an rawn zawt ta a ni. Ngarawh thawh lehna awm lo tih kha an nih avangin Thaw leh na awm loh zia kha Isua chhuahchhal nan khan Mosia chuan mi nupui a neih chuan nupui a nei ngau chi thlah lo a, a nupui neitu chu thih chuan chi thlah sak turin a unaute in chu nupui chuan ro chung zel tur a ni a tih kha a ni a. Ngawi rawh kan khuaah chuan hetiang hi an awm a ni, unau pasarih a awm a, a nupui a upa berin nupui a nei a, chu chuan fa nei loin a thi a, a dawtun a nei a, fa nei loin a thi a, an pasarih chuan an thi vek a, fa an nei lo va, chuti chuan hmeichhia pawh chu thi a, thaw leh nan tih chu tual nupui ber tur nge an ti a, Isua hi a dang dawn emaw an ti a, mahsela Isua'n Pathian thil tih theihna leh Pathian thu i hriatthiam loh vangin i ngaisual a ni, thaw leh nan chu nupui pasal an nei tawh dawn leh tlem a lo ti a. Sadukai ho chu punga ka tawngkam takin an am a reng mai, an dang reng mai a. An ngial dan avangin Isua nung an zui ta chuang lo, an tlan bo daih a. Chutah chuan Pharisai ho chuan an hmelma te Sadukai kha Lal Isua an ngial dang a, Lal Isua an va kawm ngei dawn emaw tih nak laiin Lal Isua chung thu relin an in committee ta daih mai a ni. Chuvang mi hnial dang pawh hi master ki a ni lo. Thutak ho hian kan tih fuh theih loh chu kan thurin duh lo tute hi a hnial a hnial dang kan tum a, chumi kan hnial dang theih nan Bible hi kan hre teuh va. Hnial dang hian tumah i la dawn lo. Sadukai ka Lal Isuan hnial dang a, Isuan tum an zui ta tih lam a ni lo va, an tlansan daih a. Sadukai te hmelma, Pharisai pawn an hmelma te Lal Isuan a hnial dang tak avangin Lal Isua nen a lawm thu an sawi dawn emaw kan ti a, a ni lo. Lal Isua chung thu a che lam zawng a rel turin an committee ta mai. George Muller-a'n Ka pa ka hlauh vang leh ka zah vangin BA ka nih tawh hnuah BD i zir leh tur a ni min ti a, BD chu ka zir a. Ka pa hnenah chuan hostel-ah chuan ka awm duh lo, kan in atang ka kal dawn ka ti a. Ka kal theihna a nih phawt chuan ka pa chuan min kal tir a. Kei an ni hun lai chuan Bible School hi an strict a, nikhatah bung chuti zat chhiar tur Bible hi in tuk a awm a. Chutah chuan Bible chu zingah chuti zat chu ka chhiar a, Bible School-ah ka va kal a, ka zo chiah a, ka haw a, ka kit zawng zawng hian beer dawr atang hian min lo nghak a, kei pawh ka sikul kal in te khan inah ka dah zo chiah chu ka pa pawisa ka pa khan Pocket money min pek chu nen chuan ka kal a, beer dawr a ka luh chu ka kit zing a, i a tawng thei ber hian dawhkan a ding a. Tunah Josh Muller-a nitin a Bible bung chhiar zat chu um in zo zel a lo thleng ta min ti thin a. Chu chu pa hi ka inti em em a, ka thlen ve leh kai kan keimah lo chuan zu khan lo la in thei si lo pawisa a nei em a. Chutiang chuan ka awm a, chutah chuan putar pakhat chhingthi a tawngtai lai hi a hmu a, pian thar tawp mai. Chuta kang chuan pastor lo ti thawk ve a, thluak that pa bik a nih avangin commentary Calvin-an a ti, John Wesley-an a ti, Whitefield-an a ti tih zawng zawng hi chu a bu thlap hi ka ni mai a. Ka sermon reng reng hi hnial duhtu an awm takin a hnial a hnial thei lo tu hian Bible cangin ka sermon hi a phiar hian ka phiar chian mai a. Kan kohhran thurin chungchangah a ngam apiang hi min hnial turin ka cho a, ka ka member te pawh chutiang chuan hnial tur awm apiang hrilh turin ka ti a, ka hnial dang vek a, tumah ka hnial piang thar chuang miah lo a ni. Ka thusawi chu sawisel bo thlap a kal dan hi chu a inrem fel thap mai a, amah chu tun hmai lova chutah ka sang hman lai hi putar pakhat hian a rawn ngaithla a, ka chhuk chiah chu min lo chibai a, chutah chuan heti khawpa thluak tha Pathian in pek che vang hian ka lawm a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi a, i thluak hi a ni lo lamah i hmang a ni. I commentary i hne ang hian he Bible han hne lang pastor i va han ru dawn em tia chuta kal dawn ka commentary zawng zawng chu chatuana hawn leh tawh lo turin Almaira kha kal thak na Bible hi ka chhiar ta a. Ka sawi tum chu Lal Isua pawn Sadukai ho kha hnial dan a, Sadukai ten hnung an zui chuang lo, chu chu hmanlai ni chuang lo. George Muller-a pawn hnial dang tur awm zawk lo che, hnial dang vek a, tumah Paul-a chhawng lut chuang lo va, tumah a piang thar chuang lo. Vawiin thutak fate pawh hi hnial lam hi kan chak deuh em aw? Lal Isua pawn a hlawhtlin lohna ah hian hlawhtlin i inring a ni. Kan Bible chhiar dan reng reng kan ngei zawng te puak nan pasal ten ngaihzawng nei deuh anga an sawi thawm kan hriat leh nupui pasal chu a nupui a hmangaih tur a ni. Tiang chak ka han zawng a chhung inkhawmna an siar nalh lo. Vawiin a kai ni chu vawi ber leh kan then pat kan Bible chhiar hi mahni inhnek nan ni loin mi hnek nan. Leo Tolstoy-a'n khawvelah mi vei mahni invei chuang lo kan tam lutuk hi Pathian lu a hai ber e. Chuvan kei chu. Lalpa'n chahbi min pek hi dang ka ti mai, thutak pawh lo hi ka vei ve vat mai. He thutak vah bawh tawh zawng zawng hi kan chairman sawi ang khan zeuh zeuh pawh kha a la duat ringawt deuh a nih kha. Thutak hi var pawh nge ta thlarau thianghlim i ka i khah lai chat sawi tur i hrian min ti sela, kan he hall chhungah hian a hrian sawm kan awm chuan a lawmawm ngawt ang. Mihring hlui a thi tih khan min kaihruai vek a. A thi tia kan au kan au hian min kaihruai. Kan za hian. Kraws-ah khen bet a ni tawh, kan nun a ni tawh lo, kan tih khian kan taksa chuan a khalh tho tho. Hnial dang hian Sadukai te hi Isuan hnial dang a, inhnial dangna chahbi chu a hmang a, an thlarau chhan chuang lo mai mai a, an thlarau, an rilru pawh a chhan lo va, an taksa pawh a hran lo, kal bo nei lo. Lazara a kaihthawh tumah pawh khan inchhiar hmu. Johana hrilh le bung 11 chang 45 Chuvang chuan Mari lenpuitu Isua thil tih hmutu Juda te chuan a then tam takin Isua an ring ta a. Nimahsela, a then Farisai hnenah an va kal a. Chutichuan, Puithiam Lalte leh Farisai te chuan roreltu ho an ko khawm a. Lazara kai tho thuai mai a. Khawhar lenpui zawng mithi ral zawng lam chu Lal Isuan ring a, Farisai ho leh rorel te ho chu an hel tawlh tawlh a. Hei thian an thlah tham zel chuan hei mipui a hip dur dur mai a ni a. Mipui ho lah hian min hmuh kho an zo vek tawh si a, i that thuai ang u, i that thuai ang u. Rawngbawlna, Rawngbawlna tlak piang hin a heltu hi a hruaitu hi an ni zel. Isua hunah hian Pathian tha kha ka kohhran lo hmangaihtu tiin an hel hmasa ber zel. Rawngbawlna tlak tak tak dawn chu Lal Isuan mithi an kai tho thut mai chu. Mithi ral zawng tam tak chuan Isuan ring tak nghal a. Mahse a ring an zavai chuan an ring lo. Thenkhat chuan Pharisai ho leh puithiam lal hnena zual ko turin tlan phei char char an va zual ko vat a, an in committee in lo ko leh vat vat mai a. He pa hi kan tha tham zel zawngin mipui lah chuan an nung an zui dur dur mai a. Tha ve tak a ni, Rom hian kan ram in an chhuksak mai dawn a ni tia Isua thah dah tur ringawt hi ngaihtuah a. Tin chuan Bible i lo chhiar ve hunah i zawng thiam tawh ang a khat ti vek khan ramhuai a hnawt chhuak a, a hnawh chhuah atan chuan malsawmna chahbi amah ramhuai an hnawh chhuah sak a, chahbi an han hawn sak lai khan an khua chuan an khua tang an um chhuak ve hlauh a. Lazara mithi tang a kai tho a, mithi raltu zong tam a tam tak te cun an rin phah. Mahse a thenkhat cun puithiam lam hnenah hek tu in an tlan ve le vang vang a, salam an lo kawm i thi ve thung. A chan cu Lal Isua in Master Key min hrilh an um a, Master Key ni lo hi a rak hmang a, cu Master Key ni lo cu Luihlawn thil ti lam kha ni lo a, ani cu cabi pakhat chuan in room pakhat chiah a hong thei a, chutah chuan hotel lian neitu chuan master key engkim hot thei hi a nei a, cu cu kan Bible chhiar ta kha a ni a. Lehlam Isua khan mithi a kai kho a, Pharisai te le puithiam nan ho chuan hel ko kal a, ramhuai an rawn chuah na hmun ah cu khuan upuan phal lehlam ah Sadukai te ngial na ran tlan bo san a, anmahni hmelma Pharisai ho ten lo inkhawm ve thung a. Engvang le ti cun Lal Isuan master key kha lo hmang rih lo va, Lal Isuan cross ah thi nawn cia khan he khawvel zong zong hawn na ca bia hmang ah cu cu ngaihdam na hi ni tlat a ni. Pathian nih bangin um rawh seh. Ka pa nih ngaidam rawh thil ti in hlelo a nih hi Lal Isuan ngaidam a nih saka a ngaidam cia le khawvel hi lo chhandam a ni. Pathian nih bangin um rawh seh. Unau nu voilah kan pa sual taktak chhandam na ca bi hi a hna. Kan leiba kan min pek theihna tu le leiba kan rulh theihna zong zong te tu. tura hawnna chahbi hi a hman a ni a, chung zawng zawng hawng thei chu ngaihdamna hi ni tlat a ni. Niminah Champhai tang min rawn phone a, motor min hawn tir a, Singli min pe lang i nei dawn nia min ti a, Sanghnih leh Sanga ka pe tawh a. Ani chu motor chu document nei lo motor kha lo. Document nei lo motor singli nei chu thi si lo a. Engtin nge ka ti ang Pu Thar? Master key a ngaidam che ka ti rawh. A va har awm ve. Chu chu an i hawng dawn alawm. A tlaiah min rawn phone. Engtin nge i va ti a? A hma pawh engtin nge ti chu a nih loh leh a motor i khalh atanga i hmuh zawng zawng chu motor man atan i pe vek em mi ka ti pe vek lo ve kan chhung ka ei khawp tur ka la phawt a a bang rawn ka luh la chutia i hnu i motor a thawn in i khalh bik tawp lo chu ka ti chuvangin kha sang i zanga ka ngaidam chu a ti aw pu awi A va ti tawp. Zan riah ei kham nu fe min rawn thawn a, Kuthar ram a ti tawp. Ngaihdam min rawn dil a, 25 pawh min rawn return ve nia. A dik chiah chuan motor hi khalh hlawm ang, sangli, singli nei hunah min pe ang an ti a, chu motor chu document nei lo, license nei lo, a nei lo pawh ti hran lo ang, kan hnenah a awm lo tih vel an lo sawi kual kha a nia. Nasa taka inbumna kha a ni a, court a inkhen nge consumer ho hnenah ka kal dawn nge tih kha a lo ngaihtuah a, chutah chuan Pu Thara han phone phawt teng a tih kha rilru a lo awm a, kei chuan master key kha lo hman rawh le, ka ngaidam che va ti rawh ka ti a, a har a ti khawp mai mahselang a hawn dawn chuan har deuh pawh a hawn a ngai alawm le, a hawn dawn lio chuan a tawk lo a mi. Lal Isua pawh kan thil man a tih khan khawvel a chhan dam thei chuang lo va, mi a ngial dang a khawvel a chhan dam thei chuang lo va, khawvel sualna hi a pa nen a ngaihdam a tih sak chian ni a chhan dam ni. Unau nan leh kei pawh hian Lal Isua hlawhchham lai hian kan hlawhtling lo vang, a sual a ni. Lal Isua hlawhchham lai hian kan hlawhtling bik lo vang. Setepana kha en leh teng u. Tirhkohte thil tih tur leh Bungsarih chang sawmruk ding a thingthi a, ring takin a au a, Lalpa, hei an thil tihsual hi An chungah mawhphurh tir suang che. A ti a. Kohhran upa pasarih zinga Stefan a kha. Juda kohhran upa ho nen an inhnial a, hnial hi lo hran em em a, Bible ah chu lo hre em em mai si a, chutah chuan engtin mah an lehthla zo si lo a ti Bible in an lehthla thei lo ah chuan a chhan tam lo hnial hnial dang leh hriat tih ngaihna zel a, lung in an vawm ta rui rui mai a, Paula pawh khan a lo rem ti ve a, a vawmtute an puan lung puan bat hnam kha nia vangin Puan bat chung nen chuan mi a bang nghat thei lo a, an puan an kawr vel khan dah pawl an lo deng ve hap hap a, pawl a ho khan an vawm hlum ta a, chutah chuan khang mipui zawng zawng kha lian dan khan Stephen an a chhan lam lo a, Lalpa hei ti ti sual hi an chungah maw phur tir sual che ti a. Ngaihdam a dil sak a ngaihdam ve le. A thil an hautupa Saul-a chhan dam tawp mai a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Vawiram pa nunau te u, chutah pawh lo hian chimawm tak takin min ti a, kan bei let ve tak tak a, kan chhan dam thei lo a ni hi. Paul-a thuthlung thar a zah ve tawp ziaktu khawvel Chanchin chhuitute chuan Tirhkoh Paul hi the second founder of Christianity an ni chu thlarau zawng kha an hre ve chuang lo va. Kristian Bible hian an en a, Paul-a hming a tam ber a, Paul-a lehkha ziak tam ber avangin a founder chu Isua, second founder vice president chu Paul an ti tawp mai a, thlarau lam an hriat ve loh vang, hmuh theih atang an en vang a ni a, an sawi sual kha tihna pawh ni awm lo va. Chutiang mi hruaitu thleng Lalpa tana mi rorum leh ralthlak chhan chhuak tur khan Satan pawn Lalpa nen a ngaihdam a ti la, Master key lak atang chauh a ni, Paula hi chhan lam in a awm ni. Lal Isuan pawimawh a ta lutuk a, umm, chhiar leh khat teng, khat khan hun a rei ve lo. Johan ka rawn sawi hming Johan bung sawmhnih chang 20 leh pahnih kha Thlarau Thianghlim nei rawh u. Tu sual pawh in ngaihdam a piang ngaihdam in awm. Hei hi a ngaihna ka hre lo reng reng ka hre ta a. Lehkhabu put ni atanga ka hriat chhuah a ni. John Foster chuan rawngbawltu ropui min ti America ah pawh mi rawihhlawh kan kan nih ve laiin ka rawngbawlna ah hian tihṭhaihtu ka nei a, ka thuhriltu te zirin ka tui la ka thuhril ngaithatu te zirin ka tui lai pawh tui taka ka sermon dap dap lai pawh hi Ka rawn tla duai zel a van ta hmanah ka ka pian thar hma ka hawrpui hmeichhian min rawn ngaithla tih ka hriat chiah chu ka han hmu zawk mai chu kan hawr lai vel kha ka han hmu chuai chuai mai a ni pawh biakinn ah lo kal ve in kei pawh hetah lo awm mah se lang kha kan thil tih suah kha min rawn tih thaih a ka thusawi tui lai vang lai tak pawh hi ka thla tup zel. Tichuan ka man ang ru em em a, mahselang kha kha ching fel lo pah ilang John Foster-a khawvelin a rawngbâwl tura min sâwm hi a reh chuang lo va, mi mi hriatpui miah loin sau tan hi ka nei a ni tih ka hria. Kan hun laia kan mahni hun lai khawvel America leh khawvelin thlarau pa ber an ngaih chungin a chuan ka va kal ta a. Ka nu hi then min ka then a, ka pian thar hma, ka pian thar hnu, rawng ka bawl hnu, ka thil tih sual zawng zawng hi ka ziak chhuak vek a, chu pa hmah chuan thing thing ka va chhiar chhuak tawp mai a, ka khur zawih zawih mai a, ka mittui tla zawih zawih mai a, ka la u zep zawng zawng chu chu pa nen chuan ka va chhiar chhuak vek a. Chuta tan chuanin ka lehkha chu min chhuhsak a, pawt thler vek a, ka lu chungah hriat a rawn hnawih a, a tawngtai chu ka la hre reng a ti lo. Mi zui ve nghe nghe teh u, Lalpa, Thlarau Thianghlim nei rawh u. Tu sual pawhin ngaihdam a piang. Ngaihdam a ni ang. Titu. Thlarau Thianghlim min pek avangin. Ka lawm a. I hming ka fak a che. Chuvangin. He i chhiahhlawh. John Foster-a. I hma sual. Sual buang hi ka ngaidam e. A chhia chutin min rawn ti ta e. A ni ka rilru te chu i va inti chang sang ang ve ka sual te min ngaidam ta mai ve ka ti. Mahse kha Bible kha ka han en a. Thlarau Thianghlim nei rawh u, in nei naupa chuan mi sual hi ngaidam ula, van khian an lo ngaidam ve ang tih kha a ni a. Chuan chu Lal Isua nen ah nge Thlarau Thianghlim nei rawh u, tu sual pawhin ngaihdam apiang ngaihdam in a ni ang tih chu Thlarau Thiang kan chhung ni mah dah chan Isua Krista nun kan chhunga dah chan hi unaute u martar ki kan herh theih nan a lo ni. Pathian in pakin rawh se. Amen. Veleh cun min hmai kha ko khawh. Crusade ka bei ah engmah min khoih buai thei tawh lo reng. Tang cun khawvel in John Foster an lo ti. Pianthar nan sual ngaihdam ka sawi lo a, piangthar nih tawh hnu hian he kan taksa hi Satan na duhna control kan bang vak la tui deuh a kan salai te hmana kan zungin puipan min rak en run mai chuan a buaithlak leh kham mai ti leh ti tia kan ban thar pawh hi min la pawt thla thei tho tho alawm le. Tui em em a pulpit a kan lasa tui deuh mai kan ti vang vang a hmanah zu min khilai teh a ti a, zu khilai tan kan ngen kan ngen pa salai lo thu ve khur mai min an en kuam mai chu he vang thar i pawt thla leh mai a lam leh nun neihna ka sawi lo he sa hi Satan an khang kal khan a rawn khalh leh tho tho a lo. Sual ngaihdam sual ka chawi tih hi a hriat sual tak thei a, in inah tirhkoh te thil tih bung 19 chang 18 kha chhiar ve lo rawh. Ringtu hian sual kha phang lo chawi a ngai lo chu se Paula khan a chawi tir ka ring lo, Paula aia thu tak vang pawh hi a puithlak tak awm ang le. Pawl ai kan van pawh hi ka ring vak te, ka van pawh pawn pawl ai van pawh chu kan vengah ka hmu a, inkhawm peih miah lo, inkhawm ngai lo, engmah ngai lo, ngai pakhat mah awm lo tih lo chhungkua hotu khan engtin nge min ti duh? Thara pawl a pawi ran tho leh ngat selang. A pan hming kha sawi a tha lo a, ka lo uar lutuk deuh alawm le, a ti ngei ngei ang te pawl a ti sawi fuh loh zahna hre ve khawp hi a ni ve ang aw. Awi tha khawp. FCC khua pawl an rawng a bawl a, dawi hmang tam tak an lo kal a, ring ho. Having believed a ti. Mi piangthar tawh te chuan an thil tihsual te chuan an puang a. Chutah chuan vawiinah kan inchhungah kawl hat deuh deuh mai khi an awm a, hmangaih Johanan unau kua chu tual khat a ni tih kha. In unaute in huat rawn reng reng chu Setanan a chuang nghal thuai thuai a ni. Chu chu khawvel pawhin an pawm. Zirtirtu training in awm reng reng chuan in hre ve khawp ang. Zirtirtu in nih chuan Sunday School zirtirtu in nih pawhin in Sunday School naupang zingah hian kawngawk, ball enkawl har bik hi an awm ngei ngei ang. Kha kha chhui rawh a, an inah duat loh ber mihring a ni ang.